ale tu na kan la sak le turi hla lar tak mai nia Christian labu number jan ni somnga phali min hruaina chon ka kalang ti kha nia amara chu no pang de te la hre lo te poi om the je la hemi la thiam lo te po hi om the ya chu vai cha khan le thun ni gan sa lok do ni min hruainaah chuan ka kala amma chu karin avangi kalvaria chuan athia katana ti kafria sujanin isuan min hruainaah hruainaah min hruainaah atang chian rinong erani kalvari katria vangi ti han to mai ro se